Hla tak a khaw dur leh ruahpui sur piah lam a sawn. Cha tuan eng ropui tak a la nge a va nuam dawn em aw. Chu ta lut ngaihna leh inthenna awm tawh lo va. Chu lui ka mah kan in tawh khawm a, kan chatuan in a khian. Ropui zia mi hrilh e. Chu ta lungngaihna leh inthenna awm tawh lo va. Chu Lui ka mah kan in tawh khawm a, kan chatuan in a khian. Saw ta luipui saw u nau duh ten an kai ta e. Lal parama kan tawng khawm leh a. In then a awm tawh lo. Chu ta lungngaihna leh in then a awm tawh lo va. Chu Lui ka mah kan in tawh khawm a, kan chatuan in a khian. Kan rawngbawlpui leh kan kohhran member duhawm tak, kan thalai member tlangval Pi Lalramdingheta vuina inkhawm kan lo tan tawh ang a. Hei vawiinah hian Hnahthial khaw chhung veng hrang hrang atang te, Hnahthial khaw pawn chhim leh hmar, Chak leh thlang khaw hrang hrang atanga kan lu sunna te kan tuarna min tuarpui turin mi tam takin lo kal khawm a. Hei thutna nuam lutuk lova thenkhat chu ni bathlarah te ni sahnuaiah te engemaw zatin thu tih kan hria a. Inzavai chungah lawmthu kan sawi a. Lal Isua Krista min chhandamtu hmingin leh Model Baptist Kohhran hmingin. Chibai ka buk cheu a ni. Tiang hi kan hun hman dan tur a ni ang a. Program ka puan zawh hian Pathian thu tawite kan chhiar a, kan ngaithlang a tichuan ka tawngtai ang a, chumi zawh chuan kan program angin kan kal chho tawh dawn a ni. Vawiinah hian vuina thuchah sawi turin kan bialtu Pastor Rev. C. Lalhmangaihzama a ni ang a, pangpar dah tur heng te hi kan hriat sa a ni a, kan lo ziak mai maw lo in report lo kan awm a nih pawn a insawi chawp zel thei a, tin hemi kan lam zawh pawh hian vui hun chhung pawhin a dah zel thei tih kha lo hre ta ila a tha ang e. BCM model aiawhin rawngbawltu Saithangpuiin a dah ang a, TKP model unit-in an zui ang a, yma model branch in an dawt leh ang a, chumi dawtah chuan MCO sub headquarters hnahthial ten an rawn dang a, chung chu pangpar dah tur te an ni ang a, chumi pangpar dah zawh chuan chhungkaw aiawh thusawiina hun A awm ang a, chhungkaw lam atanga sawi tur te an lo inruahman turah kan ngai a ni. Chhungkaw aiawh thusawi zawh hian vuina thuchah bialtu pastor hnen atangin kan ngaithla ang a. Chumi thuchah kan ngaihthlak zawh chuan hla kan sa ho vanga ding chungin chu chu chhungkaw lamin an thlang ang a, chumi kan sak zawh chuan vuitu pastor in malsawm naiin vuina kan rawngbawlpui vuina inkhawm hi a khar ang a. Tichuan, chumi dawtah chuan pawnah khian thla kan la ang chu chu branch yma lamin min kai thuai dawn a ni. Thlalak zawhah thlanmual lam kan pan ang a, thlan a tawngtai turin rawngbawltu H Lalrinchhana a ni ang. Tin, zanin atanga Pathianni zan thlenga khawhar kan lenpuina hun hmangtu turte zaninah rawngbawltu Saithangpui a ni ang a, Naktuk inrinni chhunah Upa Lalzidinga a ni ang a, inrinni zanah rawngbawltu H. Lalrinchhana a ni ang a, Pathianni zanah rawngbawltu Joseph Lalhmangaihzuala a ni ang. Kan Kohhranin inkaihhruaina dan kan nei a, Biakin hnai zai hriat phaknaah chuan khawhar kan neiin inkhawm banah programme tan tur a ni tih a ni a. Biakin atanga thawm hriat phak lovah chuan zanrei khamah kan tan nghal zel thin a, chu chu yma te leh helaia hun ser hmangtu tur ten hria ila, chu chu model kohhran inkaihhruai dan kalphung a ni a, khatiang ang laiah khan chhiat kan lo tawh khat avangin lo manghilh palh theih khan avangin kan chet sual loh nan khawhar chhungkua te, khawtlang mipui leh branch yma hruaitu lam te pawh vawiinah hian kan han inhriat tir nghal. A ni e, kha kha kan program puan lawk theih te a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Johana ziak bung thum chang 16 leh chang 17. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal nei chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova, Chatuan a nun nan nei zawk nan khawvel thiam lo chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. A thu thianghlim Lalpan kan zat an malsawm rawh se. A tawngtai hma thu tawi te ka sawi duh chu vawiina kan thla mek tlangval Lalram ding ngheta Mama hian A hun tawp dawn tep last minute ah motor chhungah a thusawi hi vawiinamah thla tur leh vui tura lo kal khawm te hian kan la hre vek lovin ka ring a ni mina kal te chuan kan hre tawh ang a, hetiang hian a tawng hnuhnung a thusawi hnuhnung ber chu hetiang hi a ni, Lalpa i ta ka ni. Lalpa, i kutah ka thlarau ka kawl tir e, a ti a. Chumi a sawi zawh chuan a han chawl tet a, a pa lam a hawi a, Ka pa, min ngaidam rawh aw, a ti a. Chumi a sawi zawh chuan, Lalpan min rawn hruai ta, a ti a, a thlarau a thlah ta a ni. Vawiinah hian Nu leh pa leh unaute tanah chuan hetiang ang tawngkam chatuan hmun pan dawna han ngaihthlak tluka thlamuan awm hi a awmin ka ring lo va. Vuitu pastor tana pawh hetiang ang tawngkam chhak chhuaktu tluka vui chak awm hi a awm ka ring lo va. A lawina kohhran hruaitu leh a rawngbawlpui kohhran ho tana pawh hei tluka thlamuan awm hi vawiin ain awmin ka hre lo. Chuvang chuan thil dang ka sawi dawn lo. He thu hi a a pain ni mina sawi a nia ka lo chhinchhiah a, ka sawi chhuak duh tlat a ni. A va han thlamuan thlak em! Lalpan min rawn hruai ta tia a thaw tawp raih raih a thlarau a tha a, a taksa khawvelah a awm a, amah chu chung lamah Lalpan a hruai chho ta nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Ke tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian kan Pa duh tak min hmangaihtu, tukin zing khawvar tir atangin Kohhran ho leh chhungkua min hruai a, Tlangval ram ding nghet a thlah turin khawtlang leh kohhran te kan inbuatsaih a, hmun hrang hrang atangin amah thlah tur tur te lirtheiin an lo kal a, inena kan dilna leh kan tawngtai nangin chung zawng zawng pawh chu tuna kan hriat theih chinah chuan harsatna leh buaina, accident leh chhiat ngam lovin Helai kan tum hun hi min hruai thleng vek niin kan hria, kan lawm em em a lawm thu kan hrilh che a ni. Tun huna Mahthana program kan hmanna hian Thlarau Thianghlim thlamuanna a tharin kan hnenah rawn thlen tir ang che. A kalsan tak, a nu te, a pa te, a unau le te leh a thisen zawmpui Lalpa a kalna tur hrechiang hle mahse mihringin kan awm a, Thinlunga inhmangaihna leh inkalsanna hliam hi an em em. Chuvang chuan vawiinah hian kan thlamuan zo lo a ni hi. Thlamuantu Thlarau Thianghlim i chetna hmunah chuan thinlung hliam a dam thin a, Thlarau Thianghlim thlamuantu inthuisaina hmunah chuan Lalpa lungngaiten lawmna an chang a, nangmah fak thei lo te ka atangin nangmah fakna a chhuak thin. Chutiang chu vawiinah hian kan mamawh kan hnena inpuang chhuak ang che. Kan pastor thuchah kal tlangin Lalpa vawiinah hian ropuina in puang chhuak la. He thihna hmang hian khawtlang leh Kohhran hovah hian Lal Isua Krista chhandamna neitu ni hlut zia te thlarauin a tharin min hriat tir sela. Vawiina sual kawng zawh mek Lal Isua Krista pawh ngaihsak lo tu te pawhin Khawvel a tawp ṭep tawh, a tawp lo a nih pawn kan hun hi eng eng chen nge kan neih eng tikah nge thlan mual kan pan dawn tu man kan hre si lo a chuvang chuan Lalpa he kan member duh tak chatuan ram hlim taka pan tu tawngkam atang hian inpeih a tul zia in buatsaih a tul zia min hriat chhuah thar tir ang che engkim i ropina tur atana kan hlan a Lal Isua Krista hmingin chung chu kan dil a che. Le tikhan pangpar dah turin heng ka lawat te hi lo kal zel ta sela BCM model lai awin rawngbawltu Saithangpui GKP model unit YMA Model Branch MCO Sub Headquarters Hnahthial Tikhan kan puan tak ang khan a kar lakah dah duh kan awm a ni pawn a dah zel thei a ni tih ka hriat a tha nge. Tunah hian chhungkua lam atanga sawi tur tul an nei te sawi turin hun i lo pe ang u. Ka lawm e. Kei hi Pi Lalramliana ka ni a, tuna kan thlah mek Ramdingheta pa hi ka ni. Thusawi a huphurhawm hle mai. Hei mama hi kum sangkhat zakua sawmkua pathumah khan a piang a, unau pathum an ni a, a u ah hian hmeichhia a awm a, ani hi a milai a ni a, a te berah hian hmeichhia a awm leh a. Mipa hmeichhia pahnih leh mipa pakhat an nih chu. Tichuan hei ni chuan chatuan ram in pansan ta a, tunah hian a te ber hian pasal neiin Durtlang lamah an awm a, tichuan tu pakhat kan nei bawk a. In an kalsan takah chuan ti a bak fo zawng te chu helai in hi kan nghak chhunzawm dawn ta a ni. Tichuan he chanchin tlangpui hi ih a in a natna kan hriat chhuah hi June 16, 2023 ah khan hei kan thawhpui thin chatuan ram in pansan ta Pu Chama te in entir ve tur nen hianin Lunglei ah kan kal a motor in tichuanin chuta tang chuanin ah a lo a thin te kha a lo tha vak lo va tichuanin a thei dan danin ih Pu Sai te kan han rawn a damdawi te min chawh a a tha ang reng viau chho a amaherawh chu a that lovin a rawn nang chho leh nikum September tla khan Faith Hospital Lunglei ah ah kan zuk awm ngial a tichuan tha deuh hlekin a rawn haw chho a. Tichuan, November leh atanga December ni 16, November thla tawp lam atanga December ni 16 thleng khan a that thei lo vangin kan inentir leh a. Tichuan, January leh oh umm khami chung khan ni kum chung khanin Faith oh LRM Hospital Aizawl-ah kan va awm reng a. Thisen var a tla cham thin a, aah thisen var hi hospital ah lei lo ngai a, an kan hospital awmna ten an lo nei si lo a, tichuanin ZMC ah te Durtlang ah te Civil Hospital ah te an tlan kual zak zak a, nikhat a unit nga pek a ngai te an ti a, a nu nen em a pui tawngtai ang an ti an tawngtai a, kan duam khawp chu kan hmu zel a Pathian remruat a ni a. Tichuan unit 45 zet kan pe a, tichuan tha deuh hlekin an rawn haw phei a. Tichuan tun kum January atanga February khalai bawrah khan Serchhip-ah in entir turin Serchhip damdawi inah an kal leh a, amaherawh chu damdawi chawh bak kha chu tih theih lo nei vak bik lo a, damdawi te min han chawh a. Tichuan an rawn haw leh hnu khan hei damdawi in hnahthialah hian vawi eng emaw zat kan kal a. Ah, kan kal zat pui ka chhiar seng mang lo a ni. A nat hunah hian doctor ten a mum ei chi hian phal lo a, a pumpui hi bending tur an ti a, tawn tur. Marawh chu taksa nat tlin si lo vang khan a bending thei lo va, chuvang chuan a damdawi ei kha chuan a pumpui kha a pan a zual anga bleeding a hlauhawm em em a ni an ti a, tichuan Kan a khai chi hi kan khai a, a khai tur hian ah thil damdawi inah zan dar khatah zing lampang dar khatah te dar hniah te dar 12 dar khat ah hmun hrang hrangah kha kan kal a, a thawktute leh doctor te an fel em em a, engti hun laiah pawh kal ila eh min lo accept a, kan harsatna te min sut kian sak thin a, a thawktute chungah pawh khian kan lawm tak mai va ni, anmahni vangin hun reng kan ti buai a, a thei tawp min chhuahpui a. Hlim sang ringin min lo dawr thei te khi an chungah khian Pathian a tawh a ni tih kan hria kan lawm tak meuh a ni. Tichuan March to September ah khanin tun thla ah kha tun kum ah khan Aizawl ah in check up turin an kal leh a, kan pending ve thei tawng a, a pumpui kan phuar phawt loh chuan an kan ti a, va kal a nu nen thei tawpin an va Ti ve a hei kan u Doctor Mami hianin a lo buaipui a, Civil Hospital ah zawng zawng a lo kalpui a, thei lo chung chungin harsa ti chung pawh khanin ka damna tur alawm a ti a, ti tawp an va chhuah ve a, amaherawh chu result a rawn chhuak a, thei lo bawkin an rawn haw leh a, amah hi a beidawng ve em em a, a tuar teh pawh i chhel ni, na hi vawi khat mah hi sawi ngai lo va. A mut theih loh pawh mama in i dam lo mi, i na mi i ti mu thei lo mi tih pawh mu thei e, min ngaihtuah suh i ti tlat zel a. Amaherawh chuan na tih chu hriat reng mai a. Tichuan a hun hnuhnung lampang khan kha kha kan in enkawl dan ni ta sila, a hun hnuhnung lampang kha kan sawi leh mai ang a. Eh, vawiin hi zirtawp a nia nilai, nilai ni ah khanin kan veng te inkhel ni lo thawh leh. Ah khanin semi final an khel kha ka en ve dawn e tia chah tlat chiah tlangval an nia a kum a tel a in a han awm ngawt ngawt chu hriawm a ti ve a han dam that bik hi chuanin kal dawn e tia u te nen motor in an han kal a tichuan an han en chuan rawn chhuk thla a an rawn hawng a tichuan a tu a lo nei a helai hian hei helaiah pawh cement kan la er ruah hi helai garage chung hi kan siam teh ang kan ti a tichuan. Kan siam tur kha ni pawh zingah chaw ei a, chhunah pawh helaia chana leh atta te ei a, tlai lamah khan Darli velah khan kan veng TKP sachek siam te saw ka va dawr ve hrim hrim teng a tia va kal a, va lei a, an ei a. Tichuan chaw kan han ei dawn a, kan chaw ei hma chiah khan kan peih vek tawh a, ka nu bawng tin hi lei teuh a, ka ei chak em mai teh e, kan tia kan lei sak a. Kan han kang a, ei kha chak khawp mai mahse kan ei hma chiah khanin he lampang hi room a ni thin a, amaherawh chu a tam lo atang hianin he lampangah hian nu leh pa ngaina chi ni vang hian kan room lamah hian khum kan dah pel a, a mu ta char char a, chu chu lo lut a nu kha ko a, engte hei thi in ka luak tlat mai a ti a, doctor te khanin hetia kan bending thei lo chuan thi luak chuan a hlauhawm tih kha Amah hian a hre tlang vek a, tin a hma thiante hnenah chuan khawvelah hian a kawngpui rei tawh dawn lo chu ni tih te lo sawi lo sawi thin a, marawh chu a khang te chu kan chungchang engmah kan hre chuang lo a kan ti a, i tha chho ve dawn lo hei tunlai te chu i hmel pawh tha a, engmah i ti lo ang kan ti a, tichuan kan han insiam a, damdawiinah min hruai chho deuh a ti a, awle kan ti rang takin chaw pawh i lovin kan tlan chho nghal a. Chuan damdawi inah kan han kal a, doctor leh nurse ten an han en a, khi danna te an pe a, tiang khanin a theih ang zawng zawng kha an han ti char char a. Tichuan damdawi inah khan vawi li tam deuh mai hian a luak leh a ti khar pui puiin a chau khawp mai a. Kan doctor ten a lunglei lamah tlan thla mai teh u helaiah thisen inpekna turin thisen pek tur kan nei si lo tih ngaihna a awm lo. Helai indawm thuk reng ai chuan an tia bei nge rei sei run dung tiin khi lam atang chuan ambulance kan han siam a, tichuan eng emaw tul takin kan tia hei kan motor hi mal hlima te hoin an khalh a, sawmsaka te thian te hoin chunah chuan kan inzui thla ta a, tichuan jeep kha kan khai a. Kumin bypass road kan zuk thlen khawn a chhe em em mai kawng tih phei lam khu kumi kanan hnuai phei vel leh tiang khu a insawhna kha a nasa si a, tam deuh mai vawi li a luak leh a, tichuanin Peniel veng hnuai kan thlen sawnin kal thei tawh rih lo tura khan kan hetia han che ah khan a venfon vuahna kha a lo tla bawk si a, tichuan kan han bei ve dawn a kan thiam bawk sia vein a tel rapthlak sia. Tichuanin a tah hianin awm phawt mai la, tichuanin in lama mite i ko mai u kan ti a, kan veng wen a thian tha te pick up an hmang a, in tan palh takin helai kawng phei hian emergency a tiin mi 20 lai mai an rawn kal a, an rawn chuang thla a, tichuan khulai hmunah min han awmpui a, jeep te chu kan han la hei a ni kan naute ni Mahuni Helai kan venga hei worker hian a rawn zui a tichuan a ni ho nen chuanin zan helai atanga kan chhuah kha dar riat a la ri deuh lo deuh a, khulai atanga kan chhuah kha dar 11 15 ri thuakin ka hria tah chuanin khulai kan tahna hmun atang chuan kan chhuak ta kan tlan zel a, kan pick up khan min rawn zui a, a tan hlauh takin an ti a tichuan pick up ho chu an haw leh ta a. Tichuan, keini chu Mahlima te khan tan nasa a, a thisen test a kha kutah en dik leh lo kha chuanin chutiangin thisen kan pe ngawt thei lo an ti a, chuan an lo zuk tlan a, khu lamah lunglei lamah hei ka nau te an awm a, Hruaia te, Sangpui te leh khulai kan chhungkhat ho in an lo buaipui char char a pek thei turin tichuan keini chuan kan um thla ve leh ta a, a thaw kha jeep kha a kal reng ve chung khanin a luak kha ta mai mai a. A kal a chau a, khawngaih takin kan driver hnenah khian khawngaih takin ding teh a ti a, han ding a, han thu a, a ti hlei thei lo a, sahal a, helai hianin a ke hi na ti thei em em mai a, a ke na hi min hmeh sak deuh a ti a, a rawn chhuk a, pain teh a mak em mai ka ke na zawng zawng te ka kut te hian engmah a hre tawh lo a, hit vek a ti a. He Rawipui tuar fan fan rawi tuar chhuak tep ta lunglei kan thleng a, thisen an lo ngaihtuang a, peng cheng a tha em em ang ka ti a. Tichuanin kan tlan leh a, lei te kan thleng a, mau dar kan thleng thla a, chuan a ka pum hi na em mai ti a, a nu hnenah khan a nu mak em mai. Ni dangah ka nat chuan kan tawngtai a, tui tawpa ka tawngtai chuan a dang zel hei tum tum chu ka thihna tur a nia a na khawp mai ka tuar thei lo a ni ti a. Tunah chuan e, Khaimampuiin Patling i nia, mipa i nia, theihtawpin ṭang rawh. Kan thleng anga i ṭha em em ang ti thleng ti chen hi thihna kawr ruam aṭangin Pathianin a hruai chhuak tawh che a. Chuvang chuan i dam hi nangmah pawh taima ta theih tawpin bei rawh tang fan fan rawh kan ti e ni maw a ti a, a inchhial nasa khawp mai a, amah sahal a hrawm a ti a, kan motor ah khan kan tupa tlang Thanmawia leh an fapa Malsawma an chelh tlat a, chuanin an tlan thla ta zel a, chuan dawr kan pel a, dawr kan pel chak deuh hlek atang khuan a chin a, kan chairman in a rawn sawi. Kha a kut hi hetin a rawn vai a, tichuanin maimi chhing chung hianin tuna a rawn sawi tak a pahnih pahniha kha Lalpa i hnenah ka thlarau ka kawl tir e ti leh Lalpa i ta ka ni tih kha a rawn sawi a, tichuan a sawi zawh hnu khanin a sahal kha chu tikhan a inlit a, a awm leh a ngawi ta deuh vang vang a. Chuan dawn kan pel chho a, Zobawk kawipui kan tih chhak deuh hlekah khianin a rawn meng leh a, Ka pa min ngaidam rawh aw a rawn ti a, helai a tuar chel a, i tuar tuar fan fan te mipa te chu ka tih kha a mawni dawn chawp a te tun thleng hian a lakah hian kan theih tawp hi kan chhuah ve a, tiang kha a nia, chutah a han a sawi zawh chiah khanin Lalpan Lalpan Pathian Lalpan min hruai tur a rawn tir ta tia min hruai dawn ta e ti a, tichuanin a sawi hnu kha chuan engmah sawi ta lo a, tichuan a muhil amaw kan ti a, a maimi chhinga a ka chi pah pangngai tak te muhil pangngai ang hian kan tlan chho ta char char a, tichuan keini pawh chuanin a muhil amaw kan ti a, amaherawh chu awm dan kha dik lo kan hriatah kan han A thawk an han en a, a thawk a lo awm miah tawh lo va, helaia a sawi zawh khanin a ni a Pathianin lo hruai daih tawh tih kha kan ring ta a. Tichuan a rilru a bai bai ang reng khawp mai a, engtin nge niang aw kan tia lunglei lamah min nghaktute leh kan kan naute lunglei lama kal khan awm si a, a Helaiah dar khat leh chanve vel a nia zo bawkah mi kaihthawh turin tumah meng an awm tawh si lo a, i lunglei tlang thla phawt ang u kan ti a, tichuan lungleiah kan tlang thla ta a, tichuan eh Hruaia te inah kan nau Hruaite veng laiah kan han innghat a, tichuan veng laiah khan an yma te eh an lo awm teuh a, thingpui te min lo lum sak a, khulai kan chhungkaw bakah yma member tam takin min lo hmuak a. An lawm tak mai va, tin kuang mawi tak mai hei man tam tak tur hi Venglai Lunglei rawn chuai mek ten min pe ang chungah khan chhungkawiin thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Tichuan hei a mizia hi tlem ten sawi leh ka duh a, vawiin ka fapa chunga ka thusawi tawpna tur ni vangin khawngaih takin min lo dawh hrang hrang turin Ka ngen chauh a, invui ni kuah ten a rei lutuk hi chu a ninawm duh tih ka hre reng a, kei pawn amarawh chu ngawih takin min lo dawh teh u. Umm hei a mi Zatlangpui hi ani hi mi ti zawk zawk lem lo a ni a, thian a ngaina a, tin a kan pa fa leh kan englo pawn ka thian a nia, ka fapa a ni bawk a, kan inkawm leh a, ani pawh hianin mi hi a fiam zuk zuk a. A farnu te hi fiam a, a thi hma a khami hma zan chiah pawh khanin zingah ni maw chaw kan ei ho a, a u siam te hi hnenah hianin a u nupui nei rawh, kei chu hei nupui nei thei turin ka awm dawn lo, nupui nei ngai a tia siam te u hian enge hmeichhin nupui te ka nei ang an tia nui duh hawr hawr a, ka tah khan a lo inring lawk dawn a ni chaw tihna te hi ka nei deuh a, tichuan a a zan kha a boral kha a ni ve leh ta nghal mai a, tichuan hei Chakveinia te pawh a thiante tam tak an rawn kal khawm a, hei engvang nge ni ka ti a, keimahni chhungkua atangin teh dawn ila tiang hi kan pha reng reng lo, Isua Krista Pathian vang a ni tih hi ka chiang em em a ni. Tichuan hemi kan chhiat tawh chungchangah hian a tir te changin a thiante hei model veng a mite leh hmun hrang hrang a miten an rawn kan a, a khawhar ring hlau a, ei thei zawng sangha lo hi ei thei lo a. Tirah khan thil liam te ni hmasa ngha hi Tuichangah ten ka lan hman sak an ei ai pawh hian rawn pe liam liam zel chutiang khawp chuanin i an duhsak a, a thiante chungah hian lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, tin yma ten thei tawpin kan harsatna te an manganna te min pui thin kan lawm tih bia lam a ni. Vawiinah pawh a thlan hmun tur khi khi chhim lamah thlan hmun a zim em em tawh a, engtin nge kan tih ang tih kan ngaihtuah a, ka nu thlan hi kum 70 vel a ni ve tawh a, Kan hawrh mai dawn a mi tih kan tih laiin ka nu thlan bulah thlan tha tak mai tunah khian min laihsak a, kan lawm khawp mai tih kha kan sawi duh bawk a, tin kohhran ten bang lovin min tawngtai sak a, harsatna kan tawh a zing tawngtai ah te, inrini zan tawngtaina ah te bang lovin min tawngtai sak a, a taksa chu leiah phum turin awm mah se, Kohhrante tawngtaina te Pathianin chi a tuah a, a thlarau nunah thlarau malsawmna a dawn phah niin ka hria a, ka lawm tak meuh a ni. Tichuan, hei vawinia kan haw thlak zan atangin, khulai lunglei kan kal zan atangin kan inah tlaivar an awm a, a hun duh rei zawngin kan awm a, Niminah nilengin helai a thain rawn thul a, nizanah thalai hmun hrang hrang atangin veng hrang hrang hi kan thlir a, electric veng atanga kan en khanin Hnahthialah hian thalai veng a rawn kal lo hian awm ka hre lo, kan inchhungkhur khat leh pawna khat khat hian an tlei var a, a ropui ka ti a, Lalpan kan thih nei mal a suam a ni, mi thinlungah a tu a ni tih ka hria a. Tin, hei min duhsaktute avangin pangpar dang tak te, puan te min pe a, kan chhungin kan phu lo, ka sawi thin. Mi kan lawm zo lo em em, chuti chunga hetiang tan min duhsak hi kan lawm a, chhungkaw aiin thinlung takin lawmthu ka sawi duh bawk a. Tin, hei a thiante hmun hrang hrang atangin Aizawl atang ten an rawn kal a, Tin, Lunglei atang ten an rawn kal a, hmun hran hran atangin amah thlahna kal turin an rawn kal a. Tin, a kuang chungah khianin a kuang pangpar tur hi a thiannu Sylvia-in Tima'n ka lo tum eng e tia ngawi takin khi min tihsak dawn a. Tin, he Tima kal laia a thiante ho te thei tawpin an rawn kal a, a damloah te an rawn kan thin a, ka tiang khanin hun an hmang a. Tin, keimahni chhung bikah pawh Hei Aizawl atang te, Savanlai phai atang te, Pangzawl Tiltlang Tuipui ah hmun hrang hrang atanga Champhai atang ten he kan lusunna te min tawrhpui turin an rawn kal khawm a, ah zin chhuah te har em em. Chuti laiin tha an awm se nge kan lawm tak meuh a ni tih kha ka sawi duh bawk a. Tin hei veng hrang hrang ka han en cheu a, upa tak tak te, Tin, veng hranga mite kan inchhungkhur bakah khi mualah te leng loh khawpin in rawn kal hi kan lawm em em a ni. Mama vang hian Pathianin in thinlungah thu sawi ni tih hi ka ring tlat a, thih dawnah mi ka ngaihtuah thin a, hmanzan chu ka rilruah mak deuh maiin khulaia kei hi stroke tawh ka nei a, Ka lung hi tha lo a, tichuan khulaia Daniel veng hnuai kan han awm chu ka taksa zawng zawng ka kut ler atanga ka ke ler chen a rawn hit a, ka hai muai muai ka tu dawnin ka hria a, ka tawngtai a, ka slipper ka phelh a, thaw ka la vak vak a, chuan ka hmai te dum vek a ka nu khan chawl rawh chawl rawh min rawn ti a, tichuanin khami zanah pawh khanin Hei Pathianin min chan chhuak ka ti mai a, tam takah chuan ni sela stroke laiah in ring a ni. Chutiang khawp chuanin hei kan chhungkaw pawh kha min chan him a, kan thil tihna kawng tin reng a harsatna tawk lo leh a buaina tawk lovin keimahni ngaihtuah ngai lovin helaiah pawh Pathianin fel takin min ngaihtuah sak thin a. Tichuan khawvelah hian ka ngaihtuah mah zan chuan kohhran te kan ding a, Kristian kan nei a, Kan tawpna kan beiseina chu khawvelah piah lamah vanram beiseina avangin tunah hian theihtawpin kan inkhawm a, Bible kan zir a, kan tawngtai a, chumi kan beiseina hlawhtlinna chu last hour kan thih dawn chiah a, kan kalna tur hi ni tih hi ka hmu chiang em em a, chuvang chuan ka fapa pawh hi a taksa chu tunah hian. min lo hrethiam lawk. Tun atanga hun rei loh te chatuan a hmu tawh lo turin kan mualah kan dah tawh dawn. Kan tanah chuan darkar khat lek lo awm pawh hi an hmelpui kan chak ngawih ngawih. Amaherawh chu theih tawh lo. Chuvang chuanin kan beiseina ram ber zawk erawh chu vanramah kan intawh lei kan beisei tut a. Chumi rinna avang chuan Feinah pawh hian Ngainah ka rawn ding a, tin kan chhungkua tih hi nei a, min hmu tlang vek a. A pa ber pawh hi eng ual ni lo ka ni tih pawh min hria. Chuvang chuan khawngaih takin in tawngtaina ah kan chhungkua hi min lo tel hram hram teh u, min lo tawngtai pui teh u tih kha han ngen duh cheu a. Tukinah khan kan thianpa Pu Zosiama nen kan inhmu a, e tunah chuan kan inang ta ti a. Ni e tirh u zo, nghak ka thih khanin e hei ka thian kan ne thei tawpin e ka tawrhpui cheu a, amaherawh chu fapa te a han thih chiah chuan a lo inang miah lo mai ka ti a, khami ten an la duh ang reng khawp mai a, amaherawh chu Pathian remruat a la thi vek tur kan ni, chu thihna ah chuan malsawmna nakin a hun a lo kal zel kan fapa ngei zual zel ang, chumi hunah pawh kan tawrh theihna tur chuanin Thlarau Thianghlim awmpuina kan mamawh a, mihringin hnemna chu phung rual an ṭin ang a, kan mamawh tur chu Isua Krista thu a ni. He mihringin hmangaihna chu a nasa, he mihringin hmangaihna a pian chinah hian Lalpa Isua Krista kan hnena rawn inlan loh chuan mihring mihringna chuan tuar chhuah a ṭin. Chumi tuar chhuak thei tur chuan Kohhran member te leh vawiina helai lo kal zawng zawng te hian thinlung leh tih takzet a kan chhungkaw tanah hian min lo ṭawngṭaipui turin Ka han ngen ngawih ngawih chu ni e, tih kha ka sawi thei tawk ni sela, a tawpna ah khanin i hla thlan kha in rawn ti thu bawk a, tunah hian kan thlang nghal mai ang a, e, Pathian ang chhung thianghlimah chuan tih kha kan thlang duh a, tin tui hal a awm tawh lo a tia kan belh leh nawk ang khawngaih takin kan chhuk thlak dawn ka building level a pa ka tui hal lutuk a ti a, tui kan pe phal kan pek chuan thiang a chat thla mai ang tih kan hlau si, lapua tui kan chiah. Tunah hian kan han ti a ni sahal, tui kha min intir teuh ti ngawih ngawih te khanin tui kan intir ngam si lo a, nakinah a kalna hmun turah chuan vanramah duh tawkin eng nge ni insum ngai lovin nuam zawng zawng neihna hmun turah khan a kal tak avang hian vawiinah hian a tanah hian Lalpan kawng hi a lo sah sak vek a ni, fel takin rorel Raw lo rel sak a ni tih hi thinlung takin Vawimia pawh ka pawm a, ka kha kan sawi theih tawk ni sela ka lawm e. Le Pathian thuchah ngaithla dawn tawnga Bialte Pastor Sawma a tawp thlengin ka kutah hun lo lan tawh u. Hmasa berin vawinia kan rawn bawlpui kan Valpi Lalramding nghetah Lalmama. A lei taksa thlahna hun hmang tura tlang hrang hrang atang te Hnahthial khawpui chhunga lo kal khawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk hmasa che u a ni. Dar 10 a chanve ah ka rawn thleng phei a. A thu lo awm sa tawh te chu in thu rei tawh hle in ka hria a, tin hei khawchin han en hian ruah sur thut thei a nih avangin Pathian thu kan chhiar laiin a thei te ding ta ila, kawng kham te mawng kham te tlema a lo reh theih takin Pathian thu ka chhiar anga tichuan. Pathian thu ka chhiar zawhah kan thu leh ang a, tawngtaina ka nei ang a, Pathian thuchah kan ngaithla ang a, thuchah kan ngaihthlak zawh chhungkaw lam atanga tlathlan kha ding chungin kan sa ang a, malsawmna in kan inkhawm kan ṭin dawn nia. Le. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bung 23 chang 42 leh chang 43 ka chhiar anga Rom khua mite hnena lehkha thawn an chhiar leh dawn nia. Luka bung 23 chang 42 leh 43 Tin, Isu, i ram i thlen hunah mi hre reng ang che, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Tih tak meuhin ka hrilh a che, vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang. Vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang, a ti a. Rom khuamite hnena lehkhathawn. Bung 11 chang 36 Amah atang leh amah avang leh amah atan thil zawng zawng hi a lo awm a ni si a. A hnenah chuan chatuanin ropuina chu awm rawh se. Amen. I thu ang u le. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za atan mal min sawm sak rawh se. Amen. Thla thla thum thla li chhung lekin par lai tliak kan rawngbawlpui member duam tak tak te lenglai BSM model model khawtlangin kan han thlah liam tur hi rilru a ti hreawm hle in ka hria a, bialtu pastor kan nihna ang pawn rilru a khawih tak zet zet a ni tih kan sawi hmasa a ni. Tichuan tawngtaina kan nei anga Pathian thuchah lamah hian kan kal chho nghal dawn nia. Pathian hmai kun ang u. Pathian ropui leh engkim ti thei, engkim chunga roreltu leh engkim chelhtu, nangma kuta awm, nangma khawngaihna ven leh hruai kan ni a. Kan awm dan, kan nih dan zawng zawng te, Kan thil tawn kan hmachhawn zawng zawng te pawh i hmuh loh leh i hriat loh reng reng a awm lo. Vawiini tun darkar ah ngei mai pawh hian Lalpa, kan rawngbawlpui kan unau te, Pu Ramdina te chhung ka chunga thil thleng zawng zawng hi i hmu in i hria e. Kan duh loh kan ruahmanna tel lo thil thleng i chatuan remruat i thu ina kan nihna Bible mitin ten kan tih dikna tur a lo thleng ni mahsela kan hun a lo thlen chiah erawh chuan hriatthiam har kan ti a, a na kan ti a, Lalpa engtin nge kan hmachhawn zel dawn kan hre lo. Chuvang chuan Pathian engkim ti thei chuan Thlarau Thianghlim tanpuina zarah kan rilru ngaihtuahna zawng zawng te Krista Isua min vawn sak la. Lalpa i remruatna te i Thlarau Thianghlim zara kan hmuhfiah kan hriat thiam theihna turin kan mamawhna zawnah min pawl harin nangin min buatsaih thar zel ang che. Lalpa. He kan unau kan rawngbawlpui kan thlah mek lai hian mihring nun ho zia leh chu chu nangma remruatna hnuai awm a ni tih min hriat thar tir leh la, hawng leh tur kan nih zia hria a. Chuvang chuan kan awm dan leh kan nun dan te kan hman thiam a, kan nun thiam theihna turin kan rawngbawlpui thihna leh kan sun mekna pawh hi thlarau malsawmna chantir ang che. Kan hun keimahni kan program zawng zawng te kutah kan hlan a, engkim kan tih i ropui puan chhuahna a lo nih theihna turin heng hi min hmangaihtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Niminah khan ruang a rawn thleng a, kan inkhawm hruaitu leh Lalmama pa Pu Dinan, Pu Ramdinan a sawi ang khan an thusawi khan Vawinia thuchah ka sawi tur hi Pu Rama, Pu Ramdina, Pu Ramliana, aw. Chu chuanin ka thuchah sawi tur hi min pe a, ka sawi chhuak thiam angem tih erawh chu ka rilru ah awm a, rilru tawngtaina nen min hmanpui turin kan sawm che u a ni. Vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang tih a ni a. Rawmbung 11 thu kan chhiarah khan Pathian amah chibai kan buk, a rawng kan bawl, kan phak tawk leh theihna sang ber nena a hnung kan zui Pathian ropui zia Tirhkoh Thianghlim Paulan a sawi a. Chutah chuan amah atang leh amah avang leh amah atana awm kan ni a, chu chu Johana, mi thianghlim Johana kal tlanga an rawn puan chhuah chuan Omega, a bul leh Alpha leh Omega, a bul leh a tawp, engkim chunga roreltu leh engkim chunga thuneitu, tuma dal rual loh, tuma tihsawn theih loh ang tluk a nihna a rawn tarlang a, a ropui hle in ka hria. Tukin zingah khan hei kan haw pah khan kan rawngbawlpui kan tarlang kher anga Upa Hmingthanzuala, Ka thianpa ni bawk ka hmu a, ani khan nizanah he thu hian min khawih a, ka share tawh a, a ti a. Vawiinah hian local khawm te vuina thuchah atan hman ka tum a ni ka ti a, Lalpan tul a ti aniang tih hi ka thinlungah a awm a ni. Tah chuan vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ang tih thu hi misual thiam thusawi tur nei miah tawh lo. Khenbeh ina Lal Isua hnena dilna a thlen atanga thu lo kal chu misual ngaihdamna leh hmangaihna vawr tawpa tuamdamna thu puan chhuahna a ni a. Helaiah hian duh em em mai ka neih chu pakhatna chuan he thu hian beiseina a rawn keng a. Beiseitu beiseina a ti thlawn lo va, duhna thinlung a nei chu, chu duhna chu Pathian rilrem zawng tak a ni angin tih puitlin a ni a. Tin, rinna tlem te a lo nei ve te leh a lo hriatna hmanga Lal Isua la leh chhandamtu a nihna chu helai hian chhan letin a awm a. Beiseina Duhsakna rinna chu tih puitlinin a awm a ni tih hi ka thinlungah a awm a, chu chu hmasain kan tarlang tel duh bawk a ni. Chu chuan a kenchhuah chu chhanchhuahna, chhandamna, thlamuanna a ni a, a ropui hle in ka hria a ni. Chuvang chuan ka hnenah Paradis-ah i awm ang a tih hian Mizote thinlung rilruah hian Paradis kan hriat dan te pawh hi a inang lo hle mai a tiin helai thuai hi Paradis hi eng emaw nih le, engtin nge maw kan ngaih le tia han hrilhfiah ka duh a, vawinia hian ka han thlan chhan lai tak pawh a ni. Mizo ringtu ten Paradis tia kan hriat Kan hriat dan berah hi chuan Pathianin vanram thlen hmaa mithi te, a mite an hah chawlhna tura a lo chawlh lawk tirna tih hian tam takin kan inzirtirna leh kan rin dan kan puan chhuahna a ni a. Tin, hmun thenkhatah pawh pitar putar kohhran hruaitu thenkhat kan inzawh pawhin chutiang chuan kan chhang fo thin a, amaherawh chu helaia Bible in min puan chhuah sakna hi tawi tein ka sawi duh a ni. Thuthlung luiah hian Paradis tih tawngkam a uat hi pakhat mah awm lova, amaherawh chu a tlukpui Eden huan kan tih te, huan ropui huan mawi tak. Lungngai mang ang ten hahchawlh nana an hman thin tehkhin nan hmun nuam tak a nih thu sawina erawh chu a awm nual thung a. Chu chu a Persian hote an lal ropui tak te leh an khawnbawl upa ten an huan an chawlh hahdamna an thlamuanna an lungngaih an hriamna hmuna an hahchawlhna hmun an huan hming sawina a ni tiin helai hi tawi tein tawng bul lam kha han sawi fiah ta ila a pawi lo vang. Chuvang chuan chu chawlh lawkna tia kan lo hriat ve ringawt mai a chu a a dik thei tho vem tia ngaihtuahna a lo awm thei a. Ngaihdan a lo chhuahna chhan tawi tein kan sawi tel lawk duh a ni. AD 1455 inkarah khan Roman Catholic mi thianghlim an tih an Bishop te zinga mi te chuan zirtirna an lo pek thin a chu misual te hrem lawkna hi a awm a ni tiin an zirtir thin a. Chu chu Purgatory tiin sap tawng chuan an dah a. Misual ten lo hrem lawk thin a ni, an ti a. Chumi behchhan chuan mi thianghlim te pawh an thih hian Lalpa mi thianghlim te pawh an chawl lawk a ni. Chu chawl lawkna chu Paradis a ni tiin an lo zirtir a. Chumi zirtirtu bera chu Bishop Harmas-a a ni, an ti. Chu pa ina a lehkhabu ziah Berampu Harmas-a tia lehkhabu-ah chuan Mi thianghlim te thlarau chu chawlhlawknaah chuan a chawllawk thin a, tichuan nakin a hruai turin an awm a ni tiin a lo zirtir thin a, khawvel kha a lo zirtir a ni. Amaherawh chu Bible a kan en hian chutiang ang tan chhan reng reng chu a lo awm lo va, chu chu tawi tein helaiah hian thuthlung thar hunah hian Paradis awmzia min hrilhfiahna hi han tarlan kan tumna chhan pawh a ni ta a ni. Chumi behchhanah chuan Paradis hi sawifiah theih dan berah chuan thlarau mi thi tawh te, Pathian mi Pathian hriatna, Pathian nena inzawmna nun nei tawh te an kalna chu a ni phawt mai tih hian hrilhfiah ila a him ta ber a ni. Chuvang chuan mi sual ni lovin mi tha te, Lalpa ngaia mi thianghlim mi tha te Lalpa hnen an thleng a ni tih a lanna a ni tih helai hian a tifiah ta a ni. Thuthlung tharah hian Chanchin Tha Luka ziak bung 23 ah hian kan Bible chhiarah khan chiang takin vawiinah hian ka hnenah Paradis a i awm ve ang a ti a. Misual thiam lo chang, mite pawhin a dan a dam khaw chhuah theihna tura dan an zam atang pawha tlinna nei lo, misual ber thiam chu sawi thei tawh lo, an chhe dawng kraws a khen beh tawh ina ngaihdam a dilna a, Pathian hmangaihna in a tuam dam leh Pathian hmangaihna ina a tih dam leh a kuang kuah a damna thu a rawn thlenna a ni a. Chu chu ka hnenah Pathian chennaah, Pathian awmna hmunah i awm ve ang, a ti a. Ka hnenah chawl lawknaah hian i chawl ve ang, a ti lo va ni tih hi kan thinlungah awm sela ka duh khawp mai. Chu chu pakhatna ni sela, a pahnihna chuanin Paradis tih tawngkam lan lehna chu Korinth thawnhnihna bung 12 chang liah hian Tirhkoh Thianghlim Paulan Ama chanchin a sawinaah Paradis-ah meuh pawh hruai chhoh, van thumna hruai chhoh a nihna thu a intar lang a. Juda-te chuan van hi chi thumin an sawi thin a, van pakhatna hi atmosphere kan hmuh theih chin boruak leh chhum heng te hi ni a, van hnihna erawh chu a sap tawng an dah atangin kan sawi lawk ang a, outer space an ti a. Kan hmuh phak tho si, a sang zawk ni leh thla arsi te awmna a ni, an ti a. Van thumna erawh chu an dah sang em em a, Pathian ropui lei leh van universe dintu chumi chenna hmun vanram chu a ni, chumi chu paradis chu a ni tiin an sawi ta a ni, a pawimawh khawp mai. Tichuan vawiinah hian a pathumna chuan Thupuan bung hnih chang sarihah chuan a hnehtu apiang Pathian Paradis-ah nunna thing ami ka eitir ang, a ti a. A pawimawh khawp mai a. Vanramah chuan thil engkim a awm a, chumi a mi chu ka eitir ang, a ti. Sual leh a thil tih theihna hnehtu apiang te chu, a ti a. Heng pathumte hian chawlh lawkna a ni lo fe, tiin min puan chhuah sak ta a. Pathian chenna hmun, Pathian awmna hmun a nih tlat avangin Paradis a ni. Vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang, a tih hian Ka hnenah vanramah i awm ve ang, ka chenna hmunah chuan hruaiin i awm ve ang tihna a lo ni reng a ni tihna a ni ni chu. A dawt leh a pawimawh em em mai chu hei hi a ni, Paradis awmzia hriat fiah aiin amah Pathian nena inzawmna neih hi a pawimawh zawk. Amah Pathian nena inthlunzawmna Paradis neitu hriat chianna atanga a hnung zuia rinawm taka a tana ke pen hi a pawimawh a ni tih hi a ni. Chuvang chuan unau duh tak te u, helai hi tawi tein kan hru zau lek duh a ni. Chuvang chuan vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang a tih hian kan hmangaih kal ta te hi khawiah nge an awm tia kan sawi hian kan zawhna chhan dan hi a inang lo. Kan lung duh te, min hmangaihtu kan hmangaih te, min liam sana an lo kal takah hian khawiah nge an awm kan tih hian kan chhanna tur leh chhanna kan pek dan tur chu helai hian chiang takin a lo nei a lo chiang thei ta a ni. Unau duh tak te u, kan thlah mek Lalmama a chanchin hi thuk takin ka hre hman lo. Amaherawh chu nimina a chanchin ka hriat khan ka thinlung a khawih zawk a, a pa sawi det kan hruaituin a sawiah khan vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ang tih hi chiang tak maiin keimah hian a nghet tlat mai a. Keimah ka inbuatsaih tum Pathian thu lam kalsanin he lamah hian ka rawn buatsaih ta a ni. Kan Pastor Senior Pension tawh Serkawn bialtu Pastor-in Zamte, Pathian khawngaihna leh hmangaihna i a makin a thuk asin. Khu bial ka bial lai khuan maw? Pakhat chu, zu hmun sa hmun a cheng, a dam that lai pawh Pathian ngaihsak miah lo a awm a. Tah chuan a lo na ta a, ka kawm thin a. Chuti chung pawh chuan Pathian lam a hawi thei chuang lo. Tichuanin, a la tawng thei tiin vawikhat chu ka va kawm ta a. Khum betin a awm tawh a, khumah chaw an pe a, ei tur an pe a. Chutianga awm lai chuan ka kawm ta a, Pathian hnenah a inhlan a. Pathian hmangaihna chu chiang takin a hria a, amah ngei chuan Lal Isua neitu ka ni tawh. Lal Isua khawngaihna chuanin min chelh tlat tawh, min chen chilh tawh. Pathian neitu van khua leh tui nihna ka nei tawh a te mittui tla zawih zawih hian min hrilh a. Chumi atang chuanin a dam rei lo, ni thum ni li bak a dam lo, ropui hi ka ti lutuk a, a ti. Mihring te hi chuan ramri lo kham sak dan te, lo chhut sak dan te, ngaihdan te hi kan lo nei thin a. Pathian hmangaihtu chuan misual tawp khawk khenbeh tlak an khenbeh mek a pawh hi Calvary tlang cross on the verge of the cross a ti Saptawng Bible ah chuan a tawp khawk ah pawh hian hmangaihna in a la kuang kuah a, hmangaihna in a la nghak a, hmangaihna in engtinge a lo tuam dam leh a. Chutah chuan last minute ah pawh khawngaih an dil chuan vawiinah hian ka hnenah paradis ah i awm ang a ti. A ropui ti ru. Chuvang chuan unau duh tak te u, Pathian khawngaihna hi a makin a thukin a ropui em em mai a, a tawn hriattu nunah hian a chiang thar thin. Chuvang chuan kan la nun mek lai hian khawngaihna nun duam Lalpan min pek lai hian Paradis luah ve thei tura kan inbuatsaih hi van pawimawh tak em? Kan nunna hi enge lo thleng dawn kan hre lova, kan ruahmanna te, kan thil chhut danah te chuan naktukah hian chumi chu ka tiang a, tunkar chhungin chumi hna chu ka tiang a, chutiang khatiang chuan ka tiang tin ruahmanna kan siam a. Mahse, amah atang leh amah avang leh ama tana min siamtu hian min chelh loh hi chuan maw Zan kan mua zinga tho tur kan awm loh chuan kan tawp a ni mai tiru. Kan ruahmanna chu engmah a ni lo, sarem ruatna ang chauh a nih thin avangin. Nun min pek lai hian chu paradis min siam sakah chuan vawiinah hian ka hnenah i awm ve ang a tih theihna tur leh chutianga kan awm ve theihna tur chuan kan inbuatsaih a pawimawh hle in ka hria a. Chuvang chuan tihian a conclusion ka siam duh a ni. Kan nunna hi Pathian min pek a ni a, a hlu asin. Kan nunna hi ngatinge kan hlut thin loh le ka ti a. Nunawmzia te pawh hi kan hrefiah lo fo thin a, kan nunna hi khawngaihtu khawngaihna chelh leh khawngaihna a ven a ni a, khawngaihtuin min la pek a nih avangin kan ta kan ti a, tunlai khawvelah pawh thalai tam takin kan nun a nia i lo sawi ve tur awm lo, mi nun a nia i lo sawi ve tur awm lo an ti thin. Pathian hmangaihna chuan warning pe rawh a ti fo thin. An dik lo zian thiam lo hriattir la min ti. Pathian miten mi nuna inrawlh leh inrawlh loh lam ni lovin kan tih tur zawk tia nun hlutna te, nun ropuina te, chu nuna chu a neitu nena a let leh huna nun duam zawk Pathian nena kir theihna turin thisen meuh seng tuina a ngaihhlut zia, Kraws a khen be meuh a tlan chhuak tuina a ngaihhlut zia hi kan man chian a kan hriat chian a pawimawhin ka hria a. Chhan awm lovin Kraws ah khen bein a awm lova, Mifel thisen pekin a awm loh avangin he Paradis-a kan awm theihna tur zawka kawng min hawn sakna a nih avangin unau duh tak te u, kan nun hi Pathian Thlarau Thianghlim zara hriat fiah hriat thiam a nih theihna turin inbuatsaih ila, a hnenah inpe ila, a lamah hian beng hawn ila, tlu lut ila, chutah chuan Paradis hi kan lo chang thei dawn a ni. Hun tha kan neih lai hian chu kawng chu zawh ila, Chu lam pan chuan kan dam chhung ni hi i chhiarin hringnun kawng hi i zawh chho zel ang tiin kan insawm thar leh a ni e. Pathian hmangaihna chu a pangngai reng a, a pangngai kumkhua reng dawn a ni. I tan leh ka tan hian englai pawhin a tawk a, Paradis kan chan theihna turin vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang titu thu min pek kan puan chhuah te a thu thianghlim Lalpan kan zah atan Malmin sawm sak rawh se. Amen. Awle kan zavaiin kan ding anga hla kan thlan kha enge a ni ta kha? Pathian ang chhung thianghlimah chuan Pathian faten chawl ang tih kha ding chungin kan sa anga chumi zawh chuan malsawmna in kan inkhawm kan tin dawn nia. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan rilru leh ngaihtuahna zawng zawng te chu Krista Isua chuan ven sak cheuhin amah ngei chuan hruai zel cheu rawh se. Mangan leh nat ram thihna piah chatuana kan chawlh hlenna tur Paradis vanram nuam min buatsaih saktu kan Pathian hnenah chuan ropuina leh chawimawina awm sela, chu hmun chu Thlarau Thianghlim zarah kan chan theihna tura inbuatsaih hun a kim chhunga a hmangaihna chu ringa amah nen a leng dun a, rinram leh fel taka a rawn kan bawl a, amah thlamuanna kan chan zel theihna turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei awmpuina te, a zirtirna leh a kaihhruaina, a malsawmna leh tihchakna duam tak chu vawinia kan then ta tlangval til a ram ding nghet a kalsan tak chhungte hnenah leh a kohhran ho lo pungkhawm te hnenah hian tun atanga chatuan thlengin lawm zel rawh se. Amen. Aw hei vawiinah kan member pui Tlangval Lal ram ding nghet a thlahna ih kan han nei mai tur hi Trigai P model unit chuan hriatthiam har kan ti hle mai a mama hi Trigai P activities kan neih reng reng ah hian kan tawngtai pui reng thin a a dam emaw dam lo emaw an eng tihna hmunah pawh hian kan tawngtai pui thin a amaherawh chu tun dinhmun hi kan thleng a amaherawh chu ani chu hmun nuam zawkah min kalsan tawh a vawiinah hian Tkp fellowship na a hla thlan thuhnung ber kan rawn sa dawn a ni. Heng thu sawl tin reng te do hneh turin. Ka nun hian chakna te nei tawh lovin chau mah se. Chak lo te tan chakna, nunna leh Krista ka nei ta, ka zam lo vang. Heng sual tinreng te do hneh turin. Ka nun hian chakna te nei tawh lovin chau mah se. Chak lo te tan chakna nunna Lal Krista ka nei ta. Ka zam lo vang. Lungngaihṭha a bo tawh ang a nawmpui angel rual te. Theihna hlim kawr a thlamuangin a thu Lalpa hnenah hruai tawh turin an nghak ang el rual ten tumah rengin an hmu lo. Laikhum kianga angel chu lei hrim her liam hun chuan an hruai ang lal hnena. Thlamuanin a awm zingkawng tawp a zawh laiin chhandamtu hmel duhawm hmu turin an hruai dawn angel rual te. Lawmin an hruai dawn, lawm an hlu chu chang turin lungngaih tha a bo tawh ang a nawmpui angel rual te. Lungkham reng nei lovin ram lo thleng tur chu a hna van mi te nen tawh khawm hun nghakhlel takin a thlir leng rual duh te hnenah chuan en ru en te u nghakhlel thlir a ngel te. Aw Pathian thu thianghlim lo ngaithla hmasa phawt ang aw. Thupuan bung 21 chang li an mit ata mittui zawng zawng a hru fai ang a, thihna a awm leh thei tawh lo vang a, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh awm leh tawh hek lo vang, thil hmasa te chu a ral ta i ṭawngṭai ang u le. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, mihringte bawhchhiatna avanga tuarna te, harsatna te, thihna te kan chunga lo thleng chu tun thleng hian a la thleng chhunzawm zel a. Kan rilru a mang ang a, kan rilru a na a, mahse heng lak atang hian Krista in min chhan chhuak tawh a, ringtute chuan vanram beiseina kan nei a, chu ramah chuan thihna te, anchhia te awm tawh lovang a, natna te pawh awm tawh lovang a. Chu hmun chu Lalpa, Lalram ding ngheta chu i lo hruai thleng ta a ni. Chuvang chuan Lalpa vawiin a lo kal khawm te hi a chhungte, a unaute, a thenrualte, a vengte hian kan rawn thla a. He tuarna atang hian inhmu chhuak a, inngaihtuah chhuak a, i ram Lalpa kan thlen ve ngei theih nanah nangmah ngaihsak a, nangmah lamah lo kir a, nang chu kan Lal, kan hmangaih kan chhandam tui lo nih ve ngei theih nan Thlarau Thianghlim awmpuina te, malsawmna te kan dil e. Kan Lalpa duh tak Isua hmingin kan dil e. Amen. Chhandamtu hmel duhawm hmu turin an hruai dawn che a ngelte. An lawmin an hruai dawn lawm an hlu chu chang.